kapute tha bai marpar te kan khua hi in zani samthum bor vel ni in anuamina loilen po hi du thu samania kan khua ran zin to te hi chuan anom zia hi pinan soi ve thina ami cheng te po pathian zara kan hrisel na thatlanga kan tuitlan hi a thatwange po kan hrebik lawani kan chhungkua hi pakua kan nia anuam ve nak thin khop mai sumle pai ro kan nei san lowa kan hlim ve hle thunga mayan bainen chaupo chokha kanei tui em thin kha nia tlaya kanin khela chhungten choya meron ko honga enge kan medon kan lo tia bekang sa an lo ti phei chuan kan tlan hongal thina moi mer kan me kha ta sunday ni in cho me kan me ve trok zela sa te phei chu khoila ma ni rengot mai Christmas roi che te kha kan ngak lel thei khop maya thian hawin kan kil thina sa kha kan hon ru thin bok khati hun lai te kha man lion chang zo ta sia thupu ya lu do ni la pute ka ti hi kanu naw le nia anu naw jinga chuan anau pang ber do tu nia a hming hi rin te a nia nupuyala nei lowa aleng rei chi kan tiang kha ani bera kanu naw hi pute te na chuan kanom tama kanin ai main kan tam zo kanga ti the ni in puiti taka nuam tak hi nia puteram riak chu kar lakloa chuan khosik chungin aron honga a chawem mai bok riakin lo hi thlo mai thina patai matakania achanga hanlem ve sek chang hi chu nei thina atu te min chon chai pein kan nel hlom em bok pute aron thlenni hian tlai lamani to in bol thuakin a chaw hle maya chopo chu ai pe mang lawani zanama po chuan arum hlut reng maya achang le atong vai thol heta aron ho zana po hian aching mang lowa na chok na kha amom sek maya hemi zana hian pute te na hian kariaka a khum bula khum ola chuan ka kazin nen kan muwa pute chu hemi zana hian tuilum ten kan de ve nge ni ka khongai khop maya atuka chuan tu thonei khama thisen kan lak tira khang hunlai kha chuan a result kha a chuak mai lo le ngala tlai lama ni lo pon atuka te ha chuak chau thina rinang nge in pute chu alo malaria nge ya a thluaka alut man nge ni anin chan man ta lowa anron ho nu deuh loka chuna boral ta ni kan trapna sa khop maya mipa ni maila apa thei thlot lowa kan trap hom mai ni za po kan don lowa kangai na em po thil dang ani lowa aram kalna le alen wana te min ruai wak na sa achang le ambula te kariak ve mai zela pute po hian min ngai na ve khop mai ka kal kha deuh te hian ama hi aron kal jok thina anin lama hian ka zui ho le nge thina ambula kariak mai zela kapute boral hian tlaiwar pui ngai ni lem lowa hemini hian an vuiliam ta nga lani an vui zo chu kan khua chu are duk ngal ni mai hian ka ria ka khua chu a harangoi ngoi mai ka pi po chu a trabang theilowa kalung leng lu tuk le kapute ka ngai box si chu thlailam dar li vela thlan mola chun ka kala ni po chu atla trep to ni pute an phumna leila thar lam tak chu ka thama achunga chuan ka bok thlop maya ka trap hom mai ni khua ka hoilo ne ni chu alo tla fel ti der to mai khoiro chu ana thim chi alo thung a thana ka thing thit lai chuan min en reng tu om tat hian ka hria launa engma ka nei lem lowa ka hoi chuak chuan pute an phumna chhak dewa thlan pakhata chuan toemo pil zuk hi ka han muthut mai ni chu kamit vai ni ngem o ka tia amak chu ka ti khop mai chu ka thil hmuna lam chu ka pan ta ngala chu thlan phena chuan tuma an lo om lowa avan mak veo ka mu chiang tho sia ka tinu anu mai khua chu atlai deuh to bok nen ka ho ta ni pute an phumna lan theina to pa chuan ka ding renga pute thlan lam chu ka hoya hetianga ka hoi hian ka phuzuk nge ni pute thana chum pakhat hi lo ding renga ni chu kamit vai ni ang katia kamit chu kanuai chat bok kan in lea chu pa chu alola om reng mai khua chu athim thet to bok nen kapan mai ngam to bik lowa launa churan om tran ta
ka tiril chu khora ka multhi te chu ading ngal sung mai khuala chu athim ruai chu ni to sia zufia chu chak viau mai la in lam chuan min potna jok tlat to zoka zeblawa chuan ka hlau ve reng tunge ni ka hrebik to si lowa thil dang lam engemaw deuh chu awm ti ka hre theia manhmo bakleng chuan khaw chhung inom hmasa berna thleng chu ka tlana ka thaw hloi mai in ka thlen chuan zan riat chu an lo ei fel deuh vek towa tlem chu ka bar ve hrama kai kham chuan khawhar ina kal tur chu an ron lut ti der mai hemi zana hian engma thil dang lam kan hrelem lowa atuka chuan khuwa lo wara ka thawma hlea chena tur chi a chuan ka che zunga pute album hlui ve to tak chu ka kewa keimanina kan lak po alo om nual mai kein zodon lama chuan ka hnuk chu aul ti der mai kalung leng chu thana bok kal katum le ta tuk thuan chu kan la ei lo deu thlan mo lama bok chuan kalung chu aleng le tari maya kapan le tange nge ni engemo ngai tu ara warau chung chuan thlan mol chu kapana pute thlan lan theina ka thlen chuan thilmak em mai ka hmule ta tlat mai le kei hi ka chiang ta lo nge engemo ka hmu fo mai hi ni khuwa eng boka ka hlau du ta bik lowa pute thana chuan a hmani tlai lo ding reng kha ka han hmule ta a chiang to boka tunge ni chu ka hre chiang theita ma se min hnung chan zong in a dinga a thuamin bela chuan ka pute nge ani ti ka hre theia ka ding data zoi sap hian pute kan tia zoi te ka kori chu a hriange ram lampan chana kal ta dai mai ni chu ka kolea ading data ma se akal chhun zom le ngala a thlan lam chu ka pan wata chupa po chu khoyange lo om tak ka en lo chung zau khan alo bo man de maya amak ka ti khop mai pute thlan ka thlen chuan engma leivung hanrana tharlam po chu ka hmusan lowa a thana chuan ka thruwa ka mitui chu aron hnam le ta ka ngai ema darkar chan vetling lo hret kaum hnuwa chuan ka ho ve le ta heta chin hi chu thlan mual lama ka hmuta reng lowa hlau viau mai la voi khatal chu mo kala cha ka ma se suang tu na mai ni e khohar in kala zowa khuwa harina re wong ni mai hian a hriata in ria ke ro chuata chuan an khat moi tok vel renga awan tlang chu an ni ve ome an in hi liana awan tlangai chuan in ria kan tam ma mai thei keipo sikul ka kal le towa khohar in riak hian tonan nei ve thowa atong tu pakhat hi ukima niya atong tu dang le hi chu keimani achung khatte kan ni maya ukima ton hi kan da ma sa phot te ang midang ton hantalan ka tum vak lo po hi karon zep tel thowange ukima hi a mel thain a pian po tha kan khonula ho mai ba ka kho thena ma po a ming thang viau maya hei wang po hian ani ang kho har in ron ria chung po hian a leng che ang renga a ho har de bel zel tila adik berang chu zan khat ukima leng ron ho chuan za po don lovin kong khar chu aron hong thuai maya mutna chuan aron in rol ngal thot mai atu ka kan zo chon heti hian a soita kaleng karon ho kha rina nya lo tlai dei to maya in karon thlen don hnaya hian tuemani hian chak deuh mai miron kalpel fu maya thoma nei box si lo nen ka phut chiang lu tuk ringot alum ka tingal pup theya thom kha nei ve se chuan adana dang deuh tur hi nia min kalpel rual chon ka ting chot mai tunge moni don le tin ka en zui wang maya kan ria nei na chuan a ron luta riak ve dang in min fiam ani don hi tin ka kal ve le mai in karon lu don tre pa chuan kong khara rang chuan ron chuak le thut maya chak deuh mai chuan min kalpel le fu mai ni china min kalpel tu tho kha nia a mel kha kanen zawa tu tang ni lo tu na ama wanga kan ria khom purin te nge lo ni ka tre deuh thut maya karon tlan lut ngala kongka karon lu dona khan ka hoile ta ama chu ka mu to lo na in ka hlau lu tu khan engma chiangin ka hremu mal to lowa kamutna po kha antikem ti po ka ngai tu to lo tin athil mule ton chu a soita ni atira chuan kan oi sak vak lawa ma se zan lama khana thom khana in za po don lo ti alana tang khan a munge chuan kan ring ve thobani hemi zana tang hi chuan aleng rei tangai lowa a ho ma po la cha tang zat to ni enge mo chu atong nge ti chu chiang ani
khohar in ria top zana nia keipor riak ve in pindan chuata kamu veya hemitrum hi chuan aron riak ho hian an hrede veka zanlai pel hret ani to ome zan an mut tuilai chuan aron tho har sang sang mai aya ten tia a thenin tunge an ti bok kaba tho chu ve hi chuan chuata mu ho chu an lo thu chuaka an lo ti mam to ni kan urual ka kom ve deuh thin u hruai bula chuan ka thua ka zot fi aveta an ti po ka ngai thalowa an hoi ko le zak zak hlom thina u hruai chuan ni chin mai khan thil mak deuh mai thleng atia hetianga min hril lai po hian midang ho chu an na ti mam u hruai vek chuan kan mu tui lai hi tuimoni hian miron rap kual pop maya chak deuh tlan chunga min rap hi ang ber mai a har ma sapol deuh te chuan tuimo kongka chuak lai an hmuni ome kongka la chu ein khar thavek boxia hatia awan makve katia aruk deuh chuan hruai chu ka beruleta kapute thani mai lo mo kati sa maya u hruai chuan min signal zawin a hoi kuala midang hawina min bengkhon vak lo wang chuan aron thu nain ipute nge chu ni atia karing dewa kalau ti ve mai bok khowar chu ala hnai lo wang chuan kan mu le diaka u hruai bula chuan kamu ve tataya heiba khi chu india kho chuan an ton om kan hretalowa kanau sang ipon pute thla hi alo mu ve tho chu ni in ani chuan atira chuan hlaulem lowa a hnuai ro chuan a hlau hnu hno hle thunga ka chung te chuan an oilo hle thung ke ro chuan karing mi mai thunga keima nge in ka hmu to tlatatin ni kanu le pa midang chu pute teina an lo kal veka sang chuan heti hian a soi zela sikul ka bana chuan kongka aloin kal vek maya chabi chu nameplate phena aloin dani in ka hon rol chuan engemaw tak hiron thleng turin ka ngai tlat maya tukver chu ka hong ngal veka kongka po ka kharlem lowa kain thlak zo chuan lekha ka zir ngala chauka tukver bula lekha ka zirani tlailam dar thung vel ni ome chutia ka chelai chuan pon lama chuan natura tholi hal ri hi ka hria enga wak ma ka ngai lem lowa lekha chu ka zir zom zela kongka chu aron ri mai aina hong zau ta deu kapute othian khari ka hria adam laya au then danang chi khania ka hailo hrim a pute ani chiang mai tin kong khar lam chu ka hoiwata pute ngei mai chu kongka chuna lo dinga milo nui war mai nei chu ka hau hian ka ena pute katia ka tong kha azoi te reng nen alo hre pha ka niang chu alu chu abu hut mai mate minti mai zela pute chuan mate ka thingrem monga album pakhat kara khan thri ka da ilo langa ilo nei don nia atia kalu chu kalo bu hut mai pute ithi to motia ilo latam rengani mo kati chuan nui le vur mai mate lo zukla patang che ihuten album pakhat zo kanen towa anlo la dai palang ihuma makha milo biak don nia ka ngai don lutuk cheu ti nei ne hera akal le ta ngal de ani khoyange kaldon tin pona katlan chuak ngala pon ka wathlen chuan pute reng chu ka hmu to lowa kota uile ar tlavel chau chu hmu tur an awmani inchunga chun lutin ka thu nok maya ka hnuk chu ula pute chu ka ngai khop mai chu tianga minute nga vel ngoi renga ka thut lai chuan thil ka hre chuak zuka ka lekha zir lai chu ka da vel te a pute te in lam panin ka tlan ta ngala pute te na chuan ka chung te chu an lo la thap mai kanu te chu lo hon an tum mek thung mama te chuan album chu an lo en lai takania pute thingrem mong chu kain ngala album lui ve to tak pakhat chu lo nge ya kalawata ka keu ta ngal kaute chuan milo en du le ngala ka man mo ve bokatin ni album kara chuan thrisin de mai nal de mai pakhat thelo tange ya chu kala ka en wang mai kaute chuan avan moi ve kata turani kha tilmiron lak sakan tuma kalo phalo na samai le ngal engtin nge ti hriat milo ti wata puten min hril kati chuan an beng phok na salom nge mai engtin mo tin min en ha mai hlom kei mol ve phungta chuan nichina pute aron kala om na min hril vek ba ka nei turin min ti katilea amak chu min ti tul mai kei chuan mak ti na kala nei lem lowa engkim hi
atak tak ang chi chon kalangai vek maya kanu chuan ya lutuk khoya nge pute chu lo kalang midang ten ithu soi kha an reu reu wange alo ti thuaya kangoi ta mak mai thil ka ngai tu chun jom nga la nichin ka le khajir lai lo kal kha pute ani lo reng reng a tha ni nge nge yang tin kai ngai tu hlau nu no le ta mani pon kamungam talowa kanu te bula chuan ka hni don kamuku mai ne zoi zoin ka hlauna te a re ve ma yang tin kanau chuan pute thla mu dan chu a soi ta ni thil mak ve te chunin ka hria damlai thla mai ba ka thinu thla po hi alo nge ani ti he kan thil to na tang hian ka hre chiang hle ani tui pipe na ka thil mu he thil hi tun kum tir mai ka ton kha ni ya ana thar lam ema wangin a zep then karon nei do na ngai thatu ta hriat thiam na ron ngen ma sa ni e ai zola ka ton ani ya la lu tu ka ro ni lem lo he ti hian kan soi tran mai te ang tui kang ha khau tui hi ka pe thina tha lai phe chuan tlai war te ngai hial thina a chau thak ve thin khop mai zan khat chu chera ka thua phone in kalo hoi chuak lo reng renga phone ka kheu mal mat lai chuan ka tui pipe chu aron in phoi ringot mai engma ngai tu chun jom lem lo chuan ka huwa tha ve le maya phone chu ken chun jom le ta anu minute nga vela alo in phoi le ringot maya avan make o ti in ka huwa tha le maya breaking pipe chu ka del tha ngai tha dewin ka thule mai bok minute som nu vela chuan alo in phoi le ta makatin nuam lo ka ti tran hleya heti hun ni hi zandar som pakhat pel hret velani ome pipe chu ka huwa tha vele maya phone po khoi to lo chuan pipe lam chu ka en ringa enga tinge mo in phoi reng ni ka thin chu arim letling to zo ka ni ka en reng lai chon pipe chu khoi tu om mi asi lo chuan a chele dar dar mai thina amak chu ka ti khop mai kapan hnaya a hmun ka thlen chuna pa ngai le vek box sia ka thutna chuan mak tiril ru deuh chung chuan ka thu le ta ka thu fel chawang tia chuan pipe chu a chele der der maya a in phoi le ta mak mai ni chu makati le ka hlau lu tuk chu in lama ka ho ngal nal nal maya in ka thlen chuan ka pa chu ka in thak tira ka pa ina ve ne ro chuan engkim mai chu apa ngai le vek sia mak takani atu zinga chuan CCTV a chuan kanin tangeya mak takani CCTV a chuan mihring hlim thlaum deuh mai hi lo langa ma se alang chiang theilowa syntax barrel phena chuna pil le zuk thina anu dewa chuan korlam panina kal liam ta ni chu chhum dum hi angma ma zoka chiang lo tak chuna langa mihring mitpa ngai kha chuan mu ngai na om lo hrim hrima hei bak hi chu ka mu ngai talem lo tun thleng hian midang to nanga hla om lu tuk ni lo ma se karon ta lang ve hrim hrim ani e api thlara wina ti buai thin bai David Zoma nu pakhat chu aboral hnuin an thenom hnai le achung ten a thom chu an hrena sa thei hle maya achung te po anin a riak ngam lovin thenom hnaya an riak chuak hial thina an riana thin ka thian nu chuan heti hian min hrilta liani le atu te mu hi api tharau hian ati buai thina zanlaya hian an thingrem te a in khari thuai thina antu pa phei chu zanlaya hlau hlopin hoi tamron trap chuak thina an chanan zo chuan api ka mu a local ati thina ni ome an ngai chu angam lowa thin thin an mu thei lowa kanina hian anon riak chhoring thina liani hi mundanga pasal nei a pasal ne na in thena wanga fate pathum ne na anu te fin le ta hania anu boral ma luk hian pa po borala an thi dan hi apa ngai lo viau mai bok ka thian nu chamin hril zom zela kan sitting room chuata hian an mutlar dul thina zan khat chu kanina no pang po chu an traple ta vak mai no pang lo nei mang ang taka trapang chi a hi nia kan chung ko chon kan tho veka light kan ona enga tingeya kan hanti chuan api lo kala heti hian min ti ta hian a chiat kum mel puang chu no pang chuan a mela chuan lan tir bok chung chuan aron ti tamaya ka hlau lu tuk chu ka zam vek thei keipo kanu le pa bula kain son ringut maya ka pa chuan enge moi nu hian a boral ma hian chadu chawan e nge yang
athil du ti lo enge moin neim tin liani chu azota ai ngai tu wanga oi kanu khan ka thi nuwa ka thuam no zong hi lo hal ral vek ro ati takasin atita atu ka chona rangin ka pa nen chunan hal rala thompo chu an hria chhunjom ta lo bani lungchun kor hi kan khuwa tanga kem somvel hla omania makve de uchu lung hi mystery thiam takina uluk tak an remang mai hi ni hloma akora khamom po hi mishing kut nuang mai moi le nal ania tun ma kan khokong hnui kha hemi kham hnuya chi hena kala lungchun kor hi apal tlang tina ni chu ma se tuna kan khokong ro hi chu lungchun kor ro lama kal thunga hetiang ani wang hian helai lungchun kor paltlang tu kong hi chu kan hlui hlon deuh top mai ni lungchun kora hian thil thleng mak le danglam tak tak ro om ve to thina ma se kan soitum berani lo wangin azawa in soi kher ta lo mai la thil thleng tam tak zinga pakhat hi kan hriat fi theinan hanta lang ta luk ila man deuh helai lungchun kora po kongpuya kalma da hian kan khopitar mani om pinui kan ti mai thin kumsomriat bor vela upa zangkul ngal to mai nute lampang oemele mitlom ngai te pe khom renga nung ve mai to hi chin hriat lawina bohu dai maya ama hi achak bak lo ema wangin ain hi achua san ngai me lowa akailon hi leilon chho tak mai thinga indo ania wangin akal ngam ngai lowani chutianga mania kholai po leng thei do lo akhuang cher bongot mai chu amak kan tia abo hunla zanrei lai ni lovin chhun pachan lai alo ni le zel bok nen amak chu kan titlang khop mai khotlang chuan kan zong ta akal na lam le achin reng hria kanum lo wang chuan zon po ha thlak viau maya then khat phei chuan khomu choi bo ani chu an ring rum hialani pinui bo tanga ni thum ni ania tlani tlak don suara chuan puthana te nu pa phe ho chuan pinui chu aron chhom dat mai amak chu kan wa han ti hlom take puthana chuan heti hian an mu dan chu soita chome kan nei lo bok nen lungchun hnoya kan nu la chome la turin chonu her hreta khan kan nu pain kan kala kan nu thanem ngai chuan kan kal ta sa kan tul mai sia tite helai thlam chak thlozo lo chete hi mi thlozo te anga tia lo chu thlowin kan han bung ren rona ma se ka mingaring vak lawa minau tu chu ka hrele thina meichia ni ba ka o chu a chaw de rewa ka hriat awangin ka ngai chu a thapa hran lawani kan hoi kwal deuh chuan kan chung maya lungchun khampu kota kan nui lo om chu ka han muta ni awm na tak hi khumi lungchun kham lian ber lai holta khampu ka khuana ni atita ni abongot ta na tangin makkan ti sa bok nen kham cheng chekara pitar mania akot kaya po chuak hlei thei to lo alo omngot mai chu amakkan ti tlanga thil theya kan ngai lo bor mai hlom khuwa tangin ahna hle bok nen atan kal ngai na om lo shima helai lungchun korla nu ma thalo lampangin alo nei ve nual to bok nen pinui hetinga omle ta ka phe chuan enge motak zong aum ngani kan ring ta vek mai ni kan soitum lama lu taila kumsang ni som pariat kum mai kha niya jun thatir lamani nge ni helai lungchun hnuai hi kan VC10 huan nge ta tan min ho vea tuya that ba ka aramalo thabok nen hetia huan nge ta min ho china hi chuan kan chua san ngai ta haulowa hemi kuma po hian tomato ka ching vea tomato hi chu ahun chung hi relo hle ma se ahun chunga na hi chuan tha hi angai theilowa thaidang ai en kola hau tak thaidang aya en kola hau tak na po nia soitawngin jun thatran tirania ka tomato chu khai chu alo hun chho to bok nen ka tula wang chuan kariak lu tok maya a narum lo ba ka thok regular boka a sol po ka sod viwani karia lu tanga ni thum ni lai ni takania khothim rol vel chuan thlama chuan ka chowa thlam kota ka tuilak thlena chuan kain tleu ngal sok mai kain tleu zo chuan zanria ta keya zanria ke zo chuan tap chaka thuin mai enga chuan bible ka chhiar la hian ruwa chu name lovina ron surta thlia tel lem no wangin lo omero ani lem no wa bible ka chhiar mol lai chuan thok le khata ka chaklama lungchun korlama tang chuan thil hi aron ri thla hum mai ni chu
ka thlam chu anging dur theya leimina omani chu ka ring bera ka hlau thongin ka chi ai viau mai pona chuana chang po chu ka hrelowa ding kun deuh chhal chung hian tap chhak le chhuat in rina lai vela chun ka oma thom chu aron hnai chak ema wang le thom chu anata wangin ka thila oreng ka ring lowa reivak lawa chuan ka thlam sir vela chuan thil hi aron ri thla fuwa tamai le a thlang dewa chuan ari le dup thina kham chu achimani chu ka ring bera ka thlam ron den hun tur le aron lan hun tur chu ka lo ngak top to mai ka mai mi ching renga ril ro tong traina chu ka mang chaw lowa ma se chu tinga tuipun hmom da vel zet kom hnuwa chuan thom chu a re ta mak mai ni chu ka thlam chu a hela ni ringin ka lo mang renga viau maya ka lai chu ka la loka engang chi in nge amin entum chuan pon lama chun ka chuak pheya mak deuh mai hian ka be sayang thil chu engma thleng ta hau lowa ka huan thlai vel chu angai na lo la ong vek maya ka chhak lama intung tau lur mai lungchun kham ne avel kor vela chuan angai in thingte chu alo la ding vek maya engma chu handang lam chu om lo hrim thom la kha ka hre chiangin ana mai box sia pon lama la chuan engma thleng si lo amak chu ka ti khop mai ka thom hriat chu eng thom nge niang ti chu ka ngai tu neu maya ma se engma han ngai tu chhuwa tur chu om hek lo le ngai tha phatran lo chuan kamu taringot maya ka thil ton te wang chuan muthil chu harve takani a kha to chuan thlam mei chu ka chhom tha sek maya me enga chuan thlam lam thlak lam hoi chuan kamuwa zial chu ka chu wang mai ka lo chaw ve deuh nge ka ngai tu na chu alo mu hil jok ni ka zial po chu phona chang ka hrelowa reivak lawa chuan thlam chung roneng hluai chu min ti har zok mai le ka zial kanen chu ka thlang deuh mutbu silo to vela chun alo oma alo la lingwa le ngal ka ching se kani ti chu ka hre thiam mai bok thlam eng ta hluai chu enge om zian yang ti pa chuan ka in hel thama ka thil han mu zet chu awa han mak takem thlam thinga ta na ka ti harapa ka rep nutling phur khat zan tur chu tapa chuan alo in rol lut vek mai ni chu ka hoi kuala ati tu o memo anu mai mo a thome mo ei po hriat tur emo mu tur chu om lowa harang tak chuan ka tho chua ka thlam tap chaka thinglo in rol chun mai chu ka pa chuak ngal zot mai thokianga chuan ka da khom rui mai bok thama trin chu kala chua ka pona tui ho chu do tumin rang tak chuan ka chua ka tui chu alo nu vek mai ni chu ka tui lak na lama tang chuan me cheu dik tak mai hi ron chua ka an thoma chuan pakhat mai ni lo ti chu ka chiang viau mai bok ka tui lak na hi ka thlam chhak lampang ding lampang hret lungchhun korami nia thama tang hian chhunenga phei chuna lang chiang viau ani thomom na lam ka han hoi chuan an mel chu ka han mu chi theilo na in mihring ruangam ni om tak chele lui thin hi chu ka han muwa ka lai chu ka la thuaya thui vak lo thama tang chon ka chowa ka tuilak na lam chu kan chhunta ka tuilak na ra chuan tleirol than thi nei chhotan tur pahni angrual vel hi no oma tuya chon lo chengin an nui le kar thin kha tu te nge in ni ka han ti phut maya an ron hoi rual zuk mai an mel chu a thadun te sin an lian vak lova ka rual chon tu tang chon an chua ka in thlasung ti ria tak hian kor chu kanin ngo chunga chuan lu zui ta dai mai ni mihring an ni chu karing chi alova chuti rualin ram huai an ni po karing chung lova kan pi le pu ten lasian tiang kha an ni karing bera thlama chuan ka let thla ka tui do chuan tap chaka thingmut al zuai chu ka lei hluma kamu hin zui ve ta ni khuwa warwal chuan ka thowa tui chu alo top dai wangin siamtum chuan tui hna lama chuan ka chhota lui hnar ka han thlen chho chuan oyom lo khopa tam na thel hi tui hnara chuan lo om rui maya tui po chu pakhat ma lang mu man lo zo kani lungchhun kora chuan a khat chho deuh tu na tam takani ka theyang tok chuan na thel chu ka pai faya thil ri tak ni lo ma se atam hne ma wangin a hadam vak lova na thel ka pai chua zawa chuan pangai takin tui po chu a ho vele tamai bok har satna em chu ka tok hran lova kar khat don kariata ka chuan ka khai zo ti to ni khat khai po ka nei to kher lo wang
kar thara riaru le khang na nai chuan tin rin ni zinga holowa tlailama ho mai chu katuma tomato la chu alo ziom ve viau bok nen ha po ka hrimang lowa tlai thim rual vela chuan thlama chuan ka chowa atu ka zongai ka tuma wang chuan ka intifaya zanriate barin zandariat bor vela chuan kamuta mak mai ni ka chaw deuh boka mumang po ka nei ka hrelowa tui taka kamut lai chuan ka hmingpum dik tak mai chu miron ko ta ka har thei mai lo nge miron soi nok nok tu hinoma kameng thuaya kamen rual chuan kan hoi kuala muiro ka nei mai lowa thlam thlang lam tomato hmuna tang chuan ka hming ngei mai chu miron aw le ta o chu ka hria than tak o ni na in tu o nge ni ro ka hre thei mai lowa kalai chu lain an ron chua chona lam chu ka chuna mi pakhat hoi khat te ma kala mo ngai hau lo hi tomato len kara chung lo ding reng mai apalian hle ni ti hria tak hian tomato chunglama atak salor po chu ala sang thakhop maya aw thum je chumron aw le ta chun reng pa chuan ka chome chin na plate del na na ka man lung kutum tial vel bor chun ka juk boma mishing pa ngai ni lo ti ka chian nei ma wanga vom ka nia vom fu po ka tum ran lo ka hlau lo ani ti lan ti na na vom chau ka nia ma se ka lo hlau deuh nge ni ka duai chuan ka lo vom na deuh ni ngei turani a oma chunga ri deuh kor maya ani po chu a thokok thei a om chu adom deuh vong vong mai na chu ati mel khop maya chupa chu akon niam zawa voi khatte ma aron lang zui to lowa om na lama chun ka chuka ko chung puitiat vel tur hian lei chu alo kopam mai ambelem e mai le ngala ka bi chiang dewa thom hi ring vak lo hian om tlatin ka hria ka beng chu ka do hnaya an soi tak chu ka hrelo na in thom chu om nak nak mai apia son tlung lei ban chu ka la luka lung thil len chuan ka me bela ka chhel zui ta mak mai ni ngai thawa ran chuan thlam lama chun ka chho san ta thom chu re vak lo ka ngai changa thei re ta ka thom chu re ta ka wangin ka chhel bo ta ni chu ka ring bera kalom ruang reng viau mai jing lam dar thong vela chuan mutur chon kan nin siama ma se ka ke chu ka che thlei thei thlat lo ka ke chu lai chon kan chuna magdo mai hian ka ke chang ni lovin ka tak sapum mai chu alo vung pum ul mai ni chu ka tak sapeng hrim hrim chu ka che thei mu mal lowa ka khom mu te chu a phe vek maya chuata chuan ka thlut topa ril ru har vek si taksa che thei hau si lo chuan ka om reng ringot chutinga ka om lai chuan ka thlang deuh tang chuan mihring dik tak hi aron au tre ta chel chul maya anowa chuan an mang ang hle ti po hai thei lowa ka thil ko nona tanga aron chuak ani ti chu ka china wangin amak ka tia ka tak sabun wak chan po chu thil ko ka no wang chu ni ti ka hria hon le chu ka du viau nain ka che thei hau si lowa zoi zoi chun ka chaw tel tel mai ato pa phei chuan ka meng hlei thei lowa ka har le meu chuan khuwa ka lo om to ni ka mu thil lai vel ayan sa chun ka tak sa chu lo vunga ka chung te bula chuan ka thil ton te chu ka soi mol mol mai ka pa chu rang takin kan lo lama chuna kala ka thil ko no chu azuk honga magdu main kapan chu thil ko hona tang ni khat poliam ma chuan ka tak savung pum el ul mai te chu adam vek mai ni helai lung chun noi ka thil ton hi chu thil mak tak chu tling ve ani